in lo dam tlangim learner si kalo det leta video min lo thir saktu te zong zong chunga kalom tak zet ani tuntuma po beng varna mai mai ani lo ataka nun pui tur poimo tak tak thilte karon phochok le don ani ingai to ngayam mi fingan ti ta khizor sang ringot experience nga ringot le hroi tu ni wanga mi fingan ni bik ho lo chu ai main mi fing kan ti ta chu amhuna zira omdan thiam tong tur tong lo tur sia ti tur ti lo tur he thiama omdan thiam te khi mi fing an ni jok menor tha nei mi te khi mi fing an ni jok ani chu wangin Mualpho lo na turin thil poimo tak tak karon thil don chewani pakhatna tul lutuk ani lo chuan mi te thalo sumlak lu dan an eizon dan te khi wazot chen lo tur aniang izot ani pon tul lutuk ani lo chuan dik takin an thil chuang lawang che chuti laya mi te bula zo po ni ran lo I thla lo isoi chiam kha mi ten mi pa ngai an ngai lawang che ti I shedon nia mi pui tling te omdan ani lo panina insurance lak na man tlom jok I hriat chuan an zo lo pon I du sakte hena hril threzel la an du lo ni pon I hminga thathawang ma se an bil pek te ero wazo sek lo tur aniang tlakhata an sumlak lu zo amoi lo wa chutiang bokin an bil pek te po wazo kher angai lawang an chung kuami uikom jok izot ani chuan aya tam a hril chenga a fing jok izot ani chuan tlom jok a hrilang che aom zia chu an bil pek te kha wazo kher angai lo ti na ni chu pathumna chuan mi na ilenga choi eimo eilo emo ani pon thleng silna singa khian chil chak emo kuwatui phut emo ka thu fai chin lo tur aniang thleng silna chau ani awangin aten om bedroom a ti fai mai tur ani chuan bathroom ilut ani pon reilutuk hun mang lo turin in peiro palina mi na ileng ani chuan in nei tu te motor phak na a an phak tir che ani lo chuan phak lo tur ani chuan an mailbox nai lutukin motor phak lo tur ani bok chuan an then om te hnim wara sak lo tur ani an mani ta nge po I motorin rap lo turin fim khur hle ang che achan chu nangma wangin then om te tan le I thian te tan harsan na I thian thei ti hriadon nia pangana mi te thil I ho ani pon I pek le hun tur sil hriang che ahuna I pe theilo ani chuan ngaidam dilla iti chet pal a om chuan thatakin hrilla nangman pa ngai takin siam tir le ang che iti chet awanga aruka thil ho te pek le chingsu kha tuntumatan intan karon chop the ani